Thavak ziak tu ke el nga ka kan in chutlang mual dunga omania kan komchar lam chu kha mani thavek to maya kha ma chuan thing lian pui puyan ding ngo khup poka chutlang mual dunga chuan kan kom thlang lam chu salvation biak in ni in kan kom chaka in hia oma a chak le fal deuh taka chuan presbyterian biak in a om le boka a soitong khan komchar lam zong chu kham thavek ani oi bok ba hai lu tu ke ro chu ani lova kan in zone takero chu oi takania kham ko watanga zuk khir thlak chuan noi lam chu thui taka hmu theia khau kim kung lian pui a ding lu a kham ko watang chuan na no te chu aban pha ka kham ko watang hnai te a chuan puk nuam deuh mai a oma chu puka chuan rambuai lai khan emine phone tom nan te an hmang boka kham ko wa chuan kanuin kol thei phuna kung lian pui ani to a chumi kunga chuan hrui zen hling in puka chuan kan uai thathina kan ina hian ram hnuai sipai ho kha an chol nguk thina sipai an local po arang taka puka an biak bo vat thei awangin a rem chang hle a an chuk zo vek nuwa hrui zen chu ka phela ka thlak tha thina ni kan komchara hian kum tin a par thin chongtlai kung lian pui mai a ding boka savai nan tlan na sa thei hle a abul thingkunga thang te do in sawa te chu ka chang thin boka khang hun lai khan sawa la tam boka jingkara hian chung tlai chu ka per thave mai thin Christmas lai vel chawa par thin ani wangin khama chuan thlia thawuk wuk renga jingkara phei chuan vot thei takani mi pano pang thing lu kham pu rual kan ni to a kham pang vel chu ka hre le bokani rambuai hnu fe a helai hmuna silai rai fulan thu ruk po kan unawin kan hmu chuaka mi hmu kan hlau thei hle a kan school ban ve le te hian kan zuk kala kan tin chin vela dim takina da na hmuna kan da le thina khat ve lai mai nei tu poina ron lam tak lo wangin kan unawin kan thiat dar ta veka asiam dan te kha uluk takin tun thleng hian a hriat pha ani a soitum lo lama ka peng thui tak her mai kumsang kha zakwa samsari pakua fa wang lai metric exam zo result hak lai kani boka kanuin so thing chawin tuiwol kama area kang miang atia hur tak mai chuan riak turin kan siam ta a kanu hi mi hlim biak ina poanin hlei beranti huai huai ania sol fala niemo huang hi zai niemo huang a riak to chuan lam chot zel mai ania tile daila zantin mai hian kan ina milim hawin khuang an ron choi lu ta tong hriat lo chi hrang hrang le tong trai nen an ri tlut rang mai thina le kha po min ti zir thei thin lowa an pe rei phian le ngala ram rian yelo chuan ina om chuan kan zan lam rimoi ngai thak chu khuang ri le tong trai le tong hriat lo chu ani ber mai le kha po min ti zir thei lo ani nom e mai ka ti poin kanu chuan mam boi ipa hi ko san upa ni awangin hetiang te chu kan ina thil thleng tur renga lom ati maya achang chuan tong hriat lo lem lem te po hian ka aw vele wak wak thin ti chuan tuiwol kam lama so thiang chau tur chuan tho tan nin kan riak lut thata roi maya isen san hnuaya so thiang chawin kan ni lenga zan lama thala chu eng ro pui mai sia orol top topin kan zai vong vong maya di thum chau kan riak man ti chuan van duai thak tak men kanu mit chu an na tatlat maya kapa chuan ma mai nu hi lo han hon pui mai te ti chuan eng ma kan ang don lo atia gilai tho tan ni chuan in lam panin kan hong ta nak naka tuiwol kam kong puya motor kan changa painar motor a local rem chang lawa kan lo phara ading ve mai boka chuta chuan kan hong ta a motor chuan manatan kanuin a bok bon lo sa tang ra ni om tak tak chu a pe a an lom ve hle maya motor kan ho wangin in kan thleng ma ang reng hle a rong bol hun pa ngai taka in kan thlenga rong kan bol sok soka zan ria kan ei kham chuan kanu chuan boya zan in chuleng lo mai ro atia kan kot thlang lampanga kanu thian nu rei tak dam lo to choka zuklen pui ve don emoni yang ati ril ruk lai takania kanuin chutia ti ta ka chuan mai chuka ti thluta a kanu thian nu hi rei tak dam lo to a chung te poin an tlai war pui lai to ania chumi zan chuan tha eng kher maya kanu nen chuan meilum kan aya chuat lai a lalchi na hunga atui hek mai mai ti in laltrin chu her hiama thingfak ni khat lek kan tua wangin meilum chu ka kap kalaka kanu chu ka bula amit na lam hopin athukun lapa
kan then oma kan nu thian nu chan chin te chu kan soya kan kom chak chia te kha chu mi dam lo fanu pasal nei ta te in chu ania an kom chak chia chuan an in heng deuh thoin ar in an nei boka chu mi chak le chia chuan mei thai nu fa le ka khosa in om boka zandar ko vel ani to ang tia chuan kan kom char lu ka ro phela kan do chu mi hring ra ri ang hian aron ri takhap khap maya kan kom char lam kong khar chu dap ta leng rel om chi hi ania chung lama alai taka hrui kan suya chuta chuan a kalna hmul kan rol mai thina kan kal lo lai chuan kong ka bianga a kalna chu kan tung mai thin tiar an riek thap thap ta ka chuan kanu nen chuan kanin en wata eipo ka hmul thi a ding hal sung sunga sakai aniang a kan ti thlangota kanin dung lam hi fit som thum pahnia se ania kod lampang lu hlot chak lama tap chak kan siama rap chung po kan nei thlapa chuta chuan kanin bu a ha thin ani khum bul lok char lama chuan kan ping danga chumi chu kanu te khum chu ani maya laltin kan her hiama wangin komchar kongka chu a hmu thei mai lowa luka chu aron rile thap thapa kanu thian nu dam lo o nge mai chuan aron khu ta khak maya chuti laia ka om dan chu tun hnuai hian hmu le ka chak ngot mai ka bet hmul vel hi aron hik chua ya kan hnung zanga za chua in ka hria ka ban aron bul ngal chak chaka kanu lama ka tol phei rop mai boka chuti rual chon chung lama kan kong ka kalna hmul chu aron tla top maya kanu thian nu nge mai chuan kan upa ber hmingin sap chhona nu ti in aron ko ta dep maya kanu middom wang wang po chu a tho zoka laltin chu alaka nga a her sang nga la keipo kanu kor vuanin ka tho wara kong kalam chu ka vamela akal na chu eng ma atla box si lawa kanu chuan homam boi pon e chuak lok te ang atia rang takin ka zuya kan kot zola chuan laltin khai mewin thaeng hnuaya chuan kan va chuak ta a kan kot zola tang chuan kanu thian nu te in chu alang thei renga an kot vela chuan tlangwal ho chak tak takin anin zui thuak thuaka in chunga an thu khat thup mai boka kanu chuan boya ka beng chari mai mai aniang wa ilut le to ang atia ona chuan laltin a her niama dar kar chan vedon chu kan thu in ka hria lu chu ka hre hle maya ka lu vele kanu chuan a o thian khara boya i tong trai ang miang atia kanu chu tong trai ta a tong trai lai po chuan komchar kong khar chu meng ru chuin ka va mil le zo zo thina kanu tong trai zo fel o chawang tia chuan kan kom chak che arin atang chuan ari hlup hlupa araron ai ta no no maya ai satli amai lova ai fan rai rai maya ka hlau em maya kanu chuan boya hlau su ka thian nu chu athi don ani chu man lai kan no pon lai poin rei tak chung mian dam lo chuan an thi don an thla hi an chung khat te tloin awa kwal thi ti in ka pain min hrila lom thawak mai mai chuan eng tin ma min tina thei chuang lawang atia ase ka tiria ka thawa min mana ka thana ta bor bor maya chu tiang chuan ni nge yang engma min tina thei hlei mem christian kan ni to a tha mai mai hlau tur kan ni to hlei mem atia ka tha chu muang huaya kan kom chak te chu an tlai var zon rei to awangin emizan tak po hian an mutui hle a ara ai chu nu minute khat vel nu an pa ber chu lo harin khai za ngai aron tilau lawa minute ngan hu vela chuan are vele tamaya aran ai chu a an than za bri kut khut mai han hriat chuan muthila har du hle a emizan po hian tlangwala pumpa kanu bula lo chuan kamungam talawa rizai hnuaiah ka in khuh thlan dup mai ani ka mengkar renga kan kom thlang nu chu achat thata ani nge yang tapri roi na ron zui nga la chumi hnu dar kar khat vela chuan khuanga rifan ta dap dapa he lei hi chatuan ramatling lo lungaya tra na ani mo lalpa ti la an sak dap chuan mi an hnem hle a thi don ruaya thawa khi soi tur lo tam hle maya keima ni chau lo po mi dangin an lo hmu ve nuala kan kom chak te ara zen lai hi a kom chak chi a mei thai nin ar ai ta vak chu bang ong atang na zuk pia ar in bulakanu thian nu ding reng le ar in a zen zo chu a bi thlenga ani po chun a hrethiam ngal maya ka thawa min mana ka khur ru der dera
arazen zo chuan kan kot lama local chawin kan in mar lam kong puya pheita a ka tho huai mai ani khatia a pheita kha an kot loka mi pano pang pon to holam ro lua chuan lo mu ve in kapi chu dam lo sia engtia zan ria kan kot lai local ngop chunge mo ani chule ti in kom chak lam hel tumin atana kom chaka chuan a ma chia alo ding le sia ani hlau lu tu khi atu topa a tre tur tura engma hrelovin an kom chaka alo let renga apa ten an han hruaya ina tui vot ten a chalan depa a har vele tamaya ma se atu ka adam lo ngala athil mu ero chu anu le pa hnen a soi ngalani a chan chin hian kan khuwa cham rei le a mun san sana mi pahnih pathum chuan an hmu thu an lo soi ve boka hetia thlawak han soi ta ka chuan kan venga putar rei tak dam lo to po hi a thi don tlaya a tu pa fe hongin a to ka o kapu chu idam lowa ingai tu om thu an ron soi awang kan ron honga hoi lama ngai kal don ti na zota apu chuan chang mi lawina kal pela ani chuan ngai thalo dawin le hoi mewin akal liam thlenge en zuya ina han thlen chuan apu chu lo chat thafel der to bokani invenga rei tak dam lo tuan omem zan rea kholai kalin tok ve ta thut maila engtin ngai omang comment rama ron sei ve hrim hrim la thla kau thu thla ko hi chanchin bua an chu kala mungai lova ka hriat dan kan sei ve ange kumsang ha zakwa songma paruk khan roman catholic ko ran ching chi pa tum kaw choin kanin khom puya father reverend marcos csc hawin kan choya kan hlim hle ani chortui khuwa tangin kan tel veya kan ho konga usang luya adam meu lowa tuivola kanin bual faya in thlen hnu khan anata char char maya damdoi te pema se adam chuang si lowa sinot dispensary kan nei to a pi hruaina en kola atha kha tuivola cham tlat maya atong vai kha tuivola hlira chenga atha kawan rotta a ko turin sang luya nupui pa pasal thathat khuma an soma then khatina man lai e mai adam chuang lowang ti to kanom boka tong trai sakni ma sela adam thei chuang si lowa an mang ang hle mai ti chuan tha ko tur chuan anin buat sei ta a zinga puthat khuman fe hola a fe a khan tu tho fang a khain ka hria ka hra sualem ka chiang to lo kon veng lam tuivol peng adinga heti hian a kota sanga lo hong to ro kan ngai to e mai che atia a ko tu po ngoi wang wanga thliron tho heu heu maya alo hong nge ani ti a hria a kal masaro le inunga ka ron ziang che atia kalkonga tu ma bia ka thiang lawa sum hunna tangin kan lo honge kongka min lo hon ro u atia kongka an ron hona tha chu lut masaro atia a ko tu chuan azui lut rea atong vai point tuivola om to lawa chu tatang chuan adam ta zela amak ve hle ani tha ko hi tuk chuan ei ma ani a kapa u fapa nia ka om ve renga makati em mai ni pathian ro rel dan hi hriat phak rual ani lo adam miau si a damlai tha yak tu du du aren thei damlai tha hi kam hu ve tlat to sang hi le pathum kum ania ka thian bi di chu kom chak lai zo lai kan in panin aron chawa ase ni dang ang lo takin kalam hoin min ron de hau lo chu makati ni danga akoron hak ang tho kha aron ha tho boxi ning kalpelin kan ina aluta kalut ve ngal kanu hna chuan hoi ange bidia kha katia kanu chuan tu man ron lut lo ati mai si damlai tha ka hmuan reng mai ka ti ri runeu newa an hu rei lo te a kan kot chu ka lei chun zoma bidia po a tharon chho dan ang che khan a thom ho hak ngai tho in belina ron kala min ena min bethung a tha ka hmu thu chu ka sil hal nge nge kadam rei don ani chu tina nui vur vura tuna ama hi ala dame katong ve ziak tu puite ralte pasal tha tia soi tlak em nima suila tun ma deuh kha chuan sapela ramwak thin sa po kap ve thin kania zan kho tai rek tak tak dar som pahnih vel thlenga
ram hnuai pil ril tak tak ram saka tur chang le thawm ngai thla ka awm hi a tam ve mai a chutiang a sa ka chan na hmunah chuan ram mi thawm thingkit thawm te lo vat thawm te leimin hum hum thawm te hun molh molh thawm te leh nui hor hor thawm te lungthih lamin vom uai uai te chu ka tawng ve fo mai a ngaiah ka nei a hlo enah pawh ka en lem lo thla hrang han ti le hlo awm mi zinga han sawi tur chi hmuh leh tonero ka ngah lem lo khawp mai chung ka ram vahna ka tawn thenkhat ngulthi ti ding ve thei erawh voi hnih voi thung vel erawh ka nei ve a chung zinga pakhat chu kan sawi ve mai mai a nge sangkhat zakua somriat pa ka kum khan kan veng ram zawng bet ram chu lawah kan nei a eini chu tlemin kan bing dewa an piah ral mual chu in pathum velin an nei ho bawk a he kan lo nei na hi khuwa atang chuan kilometer 5 vel a hla ani a buhpui kan chinga wangpui a lo thaw a buh pawh a hmawr a hmin tan nual tawh a kan piah mual nei tu pusawm te buh chu zawng rualin an tlan thin a an ni pawh buh vengin an riak a ni khat chu in rin ni in pusawm te lawah chuan zawng buh tlan ve turin ka kal a ka zuk thlen chuan pusawm te ram riak chuan voin chu zawng an reh riau mai an khawm pui anga an lo chhuak hman lo aniang an lo ti fiam thu hlut a pusawm te lawah chuan nilengin zawng lo chhuak ngai changin ka awm ve ta mai mai a chawhna lamah chuan ruah lo sur chep chep a zawng ho pawh an lo thuah tak loah chuan raidar li velah hawnzai ka rel ve ta ani kan feh kawng hi kham kar kal ngai ani a sa hian kawng hi a kan fo mai a kei chu sakawng kan te ka hmuh mai takin tiin muangchangin ka kal bek bek a ruah pawh chu ala sur chiah chiah renga chutiang muangchanga ka thoh lai chuan khua pawh lo thim ta mai a kan lo atanga khawlam kilometer hnih velah chuan kawng thlang lam kawng atanga fing khat vel lekah chuan kanau ten thlai hmun an siam a an mairah te sakuina tlan thin a khua te a thim ta bawk a kanau te lawah chuan saku an chhuah takin tiin ka zuk peng thla a an thlai hmun velah te chuan thawm a awm le awm lo ka ngai thla a engmah thawm ka hriat tak lawah chuan ka huh hnuang mai bawk nen hawn mai tum chuan ka in puah cha a chuti lai tak chuan kan feh kawng lamah chuan mihring awsin lam mang ang tre thawm ka hreta a khua thim tawh si a ruah sur reng bawk si a feh hawng tlai nu hovin wang vat an kai anga an hlau tre vel ani ka ring deuh ringawt a eng an nei lo phei chuan an tan kala harasa dawh ne mai tiin light eng tha zet ka keng bawk a thawmhaw tumin ka um chhota a kan feh kawng ka han chhuah chhoh chuan tuma thawm ka han hreta chuang lo a kawngah chuan reilo te kan ding hah chawl zawk a chuti lai tak chuan ka zuk kalna ka nau te thlai hmun lamah chuan a ngai bawk a tre thawm chu ka hrela a ka teh khin ber chu mihring na tur mang ang thabar taka tre rawng rawng thawm hi ka teh khin ber ani makka ti viau na nga mihring tak tak ni thei ka hriat lo awang chuan zawimawngin ka hawng chho te zel a thui pawh kala kal hma chuan ka hma hla lo te ah chuan chu tiang bawk a tre thawm chu ka hreleh ta a ka light ken hi sel thum zawm bel sel lia ka siam chawp battery thar hlak ka thun eng tha zet mai ani a ka hmalam chu kan chhuna mahse chhuma zin na sat em awang chuan light eng tha zet pawh chuan a chhun thui lo kher mai a engmah ka hmu thei chuang lo zawimawng chuan ka pan chho zel a ka light a ka chhun phak lo tawk chiah chiah zelah chuan a tre leh thin a a chang leh kan hnung lamah hnai te en phak lo deuh siah chuan a tre leh thin bawk a a chang leh kawng sir hnim te chu a ri leh sung sung thin bawk a a chim awm duh khawp mai kawngpui ka chhuak chho a kawngpui chu atanga thui vak lawah chuan kawn zam a awm a tumi chhak mai meter somthum velah chuan lungpui zawl dur mai chawlh hmun feh hawng kan chawlhna thin a awm a chu chawlh hmun ka thlen chuan meite kan tana ka thu chawl zawk a chuti lai pawh chuan ka thlang kawn velah chuan a tre leh ta a makka ti khawp mai a chuti rual erawh chuan mak tak mai lo ngai na reng reng ka hrelo thung rei vak lo ka thut hnu chuan kalzai ka rel leh ta a chu tre thawm chuan ka hnung lamah leh hma lamah a in chhawkin thawm a nei renga light a ka han chhun la in engmah ka hmu thei si lo khua atanga kilometer khat vel ka thlen chuan kawn lui te hnar ngaw deuh hi a awm a chulai kawn ka thleng chiah chu
kong chak nim zinga ngai te a chuan a hma ai or le rak thak zok chuan a bei le ta chiam maya chu mai ani lo kaum na vel chu lung thil chuan a ron vom ta tur maya kan en thina engma ka hmu thei si lo rei tok fang kan in tre khum hnu chuan tre thawm lo awm na lampang chu lei thilin ka vom ve ta thota ka kal zui le ta a chu mi hnuai erawh chuan thawm chu ka hra zui ta lo ani zawi muangin ka thlenga in ka thlen ve le chuan ka nuin voin tlai khan putluanga hi ka nau fe kong thlang lama thlai mun nei tu ka ti pasal pa ka ania a office bang kong thlang ko a tla ana khop maya a biak thei lova damdaw ina an da a i pei chuan chawta i khamla an kal ve ta che min ti a chawka i sok soka ka in sil puat a ka u pasal chu ka zik sawma ani nan chuan damdaw in lampan chuan bike in kan tlan chho ta ni damdaw in kan han thlen chuan putluanga chu engmah hra lovin damdaw in khumah chuan a lo mua a fapa ka nau pasal a nau chuan a ka chhung vel a thikhar vel te chu lapuan a lo hru mek a kei chu putluanga khum mawng takah chuan dingin ka en renga ka u pasal erawh pawnah damdaw in bathlar a thu a titia ka en reng lai chuan putluanga ni khawhra lo chu a lo tre chuak ta ani ka rei ramhnuai tre thawm ka hriat chiah kha zuk niam le damdaw in bathlar a u pasal thutna chuan ka chuak phei vata thil awm dan le thawm ka hriat dan te chu ka hril molmol a ka u pasal chuan upa in thla ai an tiang chi ani ngei chu le chu tiang chu chan chi ani sin lo hrial a chu ron chan la a tha tur a le mahse i hriat miau si lo chuan putluanga chu damdawn ta lo ani chu le a poi mange a ti a chumi zan chuan damdaw inah chuan kan tlai var ve ta a atuk zing dar ruk vela putluanga chu a chat hlatang nge ani lasinula ziak tu puite ralte keima ton ngai bok o sang kha chakua somriat panga vel khan ta in ka hria lengpui kan om lai ani a lengpui tanga khawthlang lam tuna airport mar lam topa tun hma hmun pui kong thlang chimluang lui hnara khuan herse hmuna oma hersera tlan chu sanghalin an tlan na sak khop maya tum khat chu kan u pakhat nen sanghal chang turin kan kala aram ngo dur tha in a fian vel boka sanghal po hma taka nitlak mai nan chuak thin ani jing choi khama kan kala a hmun kan thlen chuan thangte te kan do a kan u chuan kan chhak deuh in au phak si a changa chundar sawm pahnih chuan thangte a chuan kan thu fel dun wang to a lailam dar thung vela chuan ka chana chhak lok hi tulpik ani a chutatang chuan a ron ri sut mai a ka chana hnuai mai a chuan ngalmal hi a ron chuak ta hersera chu a vam ri rup mai a ka silai ulbun chu kan kawa ka thluk tok kan pama mahse mak tak mai ka silai chu ka hmut per thei tlat lo mai a thawm dim takin ki silai chu kan chek chianga diklo awm bok si lo chuta kan kaw le a me per kan tum le a mahse ka hmut per thei chuang reng lo mai a sanghal la chuan mi ron hnai tak deuh a mahse ka silai ber me per thei tlat si lo a chuan ti ngai nawm hek lo le sanghal chuan mi ron hnai tak awang chuan ka rim hrian ni che kang chu a hok duta tulpik lama chuan a tlan lut tak daya ka ui kher mai atuka chuan kan u chuan a hman to si lova ema in sanghal chang tur chuan chimluang hnar her sengo chu ka pan le ta a hma nia kan thut na ngai a bok chuan ka thu le ta ran mai a ai lam dar thum vela chuan ka chhak tulpik lama chuan an ti bor mai a an tong chu a fian a ring hle a chang len nui hora mahse an soiro ka hre thei mi lo thung upa in sachan na hmuna hetiang thawm hriat hi chuan a hlawhlin thei ngai lo an tia wangin hon mai thazawkin ka hria a hon pa in tuna airport hmun vela khuan sakhi sun hlu tlan te ka chang haw ta mai maya a hma nia ka sanghal hmu le ka kah thei lo khan ka rel rual la tlat mai si a ka tlawm ngai riau mai boka kah ngei chu ka tum ta tlata atuka chuan sanghal chang tur bok chuan keimen ka chhuak le ta a hmun ka va thlen chuan a hma ka chan na lam ni lo kawr kam le lama chuan thangte dawhlein chan na ka sawn ta heta thangte ka dawh na hi le atangin a fit sawm panga vel lai sang ani a ka thangte dawh chiah chuan ka lawn na thing chu a zara tawi buk lui a
ka hnuai zawn tak lei chu a hlia wangin a hmuh theih lova her serah tla sanghalin a tlanna lai vel erawh a lang fiah hle thung ani lai lam dar thung velah bawk chuan a hmania tawng molh thawm ka hriatna bawk chuan an rawn tawng leh tamawlh muk mai a hemi tuma in be thawm ka hriat hi chu a dang ta tlat mai meiche aw ve ve niin an aw chuan ngaih no a bein a nalh ani tawp mai an aw chu a no em em mai a nil hmel tha lutuk aw ngaih no bei lutuk hi ka chan ber mai a chang le an ni dun har hara an aw tang ringot pawh chuan ngaih zawn awm tak hi an ni ringot mai engtik lai nge ka hnuai an rawn thlen ka hre hman lo reng reng ka thutna hnuai tak hmuh theih si lo ah hian an awm a min rawn en chho ni ngei tur ani an aw an thian khark khara ehem an rawn ti a ka phu chiang kher mai khai aw saka chu duh hle mai la lasi zawl kher chu ka duh lo ber ani tlat a chan chu lasi zawl reng reng an laka tanga tal chhuah leh hi thil harsa tak ani zia an sawi ka hre tawh tlat ka hnuai chuan an awm ngei mai le aw an rawn thian an nui har har mai bawk a an aw ringot pawh ngaih la tham khawp a mawi leh no ngaih no be ani si a ka zuk bi thin ka hmu thei der bawk si lo an ni chuan min hmu thei ngei chu ani phawt mai a min rawn chaih tlat ani ka duh lo ber lasi chu ka zawl ve dawn ngei niin ka hria kama ang ruk kher mai han chhuk kawt dawnila ka lawnna thing bulah min ṭan khalh tlat mai bawk si a hemi tum zet hi chu kamanga ang tak zet ani ka rilru in ka tawng trai molh molh mai a an nilah chuan min kalsan an hnekin min rawn chaih lunglen an tum emawni tih mai turin ngaih no bei em em mai hian min rawn nuih her har mai si a an aw zawng a nalin ngaih no bei tawp ani rengot kai ngaih tuahna sa hle mai a heti reng chuan khuang min thim hmananga a tha lo leh zual dawn ngei mai an ni la in min tin san an tum der si lo tih ngei na awang hle mai chutah ka nih ni ka ni mai ang tiin ka silai chu ka kaukia ka bat nget sau sawa mai mi thing chungin ka chhuk tangot mai a kaming ngam lo ani ber ka hmu ka hlau tlat ka hmu chuan lasi chu an hmel tha em em mai si a an zuna uai ka hlau ani mai mi thing chung chuan ka tawlh thla pur pura korte ah chuan khua hawi ngam lovin ka rah tur che anin ka tlan chhia ani ber mai thui vak lo chu min rawn zuin ka hria a ka hnung lok lokah chuan thawm an rawn nei zel a mahse ka hawi le duh mek lo ani tuna airport hmun khu ka rawn chhuah hma chuan ka thla muang lo hle a hmun pui kawng ka chhuah chinah midang feh hawng te ka hmu ta bawk a ka thla muang ve ta chau ani kha mi ni atang khan tun thlengin khalai hmunah khan ka kal duh ta reng reng lo ani